Tuntruma chuan mail merge kan clear ho ve thung dawn ani board kan han kal le ta masa in mail merge tiom zia chu kan thil chut te kha thil pakhat kan chu da kha mi sang hena olsam taka thon kual dan antimeng chu address an mani ming langa thu pakhat inang te kha sang a thon dan te kha kan ti dawn ani entirnan tuna kan thil chu sai kan hmang mai anga hei hi school sang a kan thon kual tu kha lo ni ta a helai cars through ti zone school ti zone hemi zone a hian principal ti le a hnuaiah hian an school hming te kha kan dah dawn ta a chumi chu hemi kan thil chu te hi school sang kan thon chuak dawn te na ni mail merge amasabera chuan mail merge siam tur chuan mailings a kan kalanga mailings noya start mail merge te kan kalanga ti chuan a hnuai bera step by step mail merge te hin kan kal lenga ti chuan he ti laia starting document te hin kan lut lenga ti chuan select recipient ti lo lang ta kan lut lenga chuan a chung lama type a new list hemi a hianin kan click anga chuan a hnuaiah kan hmang hian create ti lo awm ta hin kan lut dawn ani ti hian lo lang ta tin heta hian title first name last name company name ti te lo awm thluah ta heng te hi kan du chuan kan rename theia chumi rename kan du chuan entirnan hemi title ti hi name ti han kan lo thlak du ta customize column ti kan lut anga title ti han click anga rename ti hian title ti hi name tin kan thlak anga chuan kan okay anga ti khan title ti khan name tin lo awm ta chuteng bokin kan lai first name ti pe kan thlak du chuan lai first name po hi first name ti kan click lenga rename hian school tin kan thlak anga okay ti khan hemi le name ti le school ti chawi tuna bi ka tan chuan kan mang dawn ani name ti a hian principal ti kan lo chu dawn ta hnuaiah hian hei kan lo chu ta chuan school ti a hianin kan thon na tur school kha hei lo ni ta chuan annex a kan kal du chuan hei pakhat kan zo ta annex kan kal du chuan new entry ti an kal mai tur ania chuan ta hian te lo ni ta chuan next an kal le du chuan new entry kan ti le zel anga ting khan chuan thlai hian chuan ting khan kan du zat kha kan thon tur zat kha ting khanin kan dah zel mai dawn tin ani chu tirnan mai in heng pali hi kan thil siam kan thon tur school te khalo ni ta se school le college te khalo ni ta se langin chuan kan thre tur chu kan delete du ni chuan ta kan click nga delete entry ti hin click le mai tur ni ti khan an delete le mai dawn ni chuan heng pali school a ten kan thon dawna heng kan siam zo vek nu khan okay kan tianga chuan ti hian lo lang ta save na tur type kha
file name te hian chuan kan thiam dan han kan chin che mai nga chuan dule desktop ate folder kan siam ate khanin kan save mai nga tiang khan chuan tian lo lang ta okay kan tianga tian lo lang ta chuan china kan sui to ta kan khan helai mi school ti zon hem principal ti le principal noya school ming te kan da don ta ni chuan kan da na tur zona khanin hian kan han ti zon ta ta hianin principal ti kha ming name tin kan siam thata title ti kha chumi chu kan da khat don ai ta hian chumi da ko tu chuan mailings noya insert marks field te kan click anga name ti kha va click tur ani kan click anga chuan name hnuai hian school ti kha kan da le don ta zone chet hian insert marks field te kan lut lenga school ti kha kan click le don ani chuan hetia kan da zo nu khan heta finish marks te kan lut anga individual edit individual documents te kan lut lenga chuan all hian kan okay don ani yan kan huang hian automatic in ti hian alo lang ta principal elim public school ti te government middle school ti te lianmoi school ti te government aizawl college ti te tiang khan a rolin kan thil chhut te kha kan school le college a kan thon tur te kha rolin tiang hian a siam vek theya a man engte kan mang thiam chuanin kan na thona na tho atiol sam em mai ni le tun trum tan jong kan du tok le potanga video te hi khongaya milo thlir sak thina milo share sak thin tuin som chu ni